Ta. Ah. Hei lo lo video ani aw. Lo bai bai pawh thei vek ania. Lampang te. Olympic theme song kan sa dawn a le rilru peng le insawr bing ang mai mi chhingin awmah awmah kut ding lam a kham in tia kan dang a rilru leh tih tak zetin Olympic Pathian tan kan hlan tih a tawpna a nih kha. Chuvangin vawinia hian Pathian rawng kan bawl zelna a kan in hma kan sawnna leh kan inkawm ngeihna te rawn bawl zel tura kan intihphurna te ni turin he hla hi thinlung leh tih tak zetin kan sa ang. Tlemin ring ṭhet thawk khan elte khan rawn ti sela le. Kristian Thalai Pawl thupui innghahna Efesi bunghnih changsawm Thil tha ti atan Krista Isua chuan siama awmin ama kut chhuak kan ni si a, chu thil tha tih chu kan awmna turin Pathianin a buatsaih lawk a ni. Korin thawnkhat bung thum bung sawm chang 30 pakhatah, Chutichuan in ei pawhin, in in pawhin, in tih apiangah Pathian ropuina tur hlirin ti rawh u. Pathianin a thu kan zat tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Vawiinnia helai hmunah KTP te sport kan nei dawn a, intihhlimna a ni tih hria ila, inelna a nih rualin inel dan chin tawk te pawh kan thiam ang a. Biakinah chuan zaithiam te zaithiam lo te pawh kan zai ho a, tu mai zaithiam lo ti maw? Chutiang zawngin kan inti ngai lo a, kan inhau ngai lo a. Chutiang bawkin vawiinniah hian inkhel thin te, la inkhel ngai miah lo te pawh kan infiam ho dawn a ni a, tumah inhau loin hun hlimawm tak hman kan tum dawn a ni. Pathian in a thu kan sawi te, kan chhiar te, kan zat tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Futsal dan pangai kha kan hmang dawn lo a, i Khel tawp kha ni mai aw, chuvang chuan i intihhlimna a ni tih kha hre ila, i tan ul lutuk loin i hlim tak siin mi tinatu ni loin mi tihnat kha ni tawp ni tum zawk tur a ni aw. Chuan tlangval te leh ram te hian an hlam ang a, chu chu ni mai aw. Aw, match an tan e, tlangval Zoram thar a rawn thai a. Intihhlimna hmun tur a ni tih kha i hre ber ngai bawk ila kan duh. Hlim in lang mahse Krista tel lo chuan A tawp chu lungngaihna mai hi maw Keini zawng kan lo ken tripi zel ange Kan zam lo Ka thei nan. Tuna han ka bulah hian Durtlanga kan football player nei that ber ber te an awm a, an hming sawi ve reng reng se. Awle ka hming chu Joseph Lalsanglura a ni a. Aw kei hi Malsawmzuala ka ni e. Kei hi Philip Barinmawia ka ni e. Vawiinah hei KGP Olympic ah mi rawn telpui thei a, a nuam in ti em? A nuam khawp mai, beisei phak bakin a nuam a ni. A ni le, a zawng chhang tlak in ti em? Aw zawng chhang zawng chhang thlak khawp mai. Kum tin hian ti ziah thei la, a zia ngawt ang. A ni le, Mazuala i duangin i khel tha thei em? E nuam khawp mai, khel ho pawh nuam a, tih kan team te pawh an champion ngei kan ring. Ka bula awm hi nizan lama weight lifting lama gold lah kha a ni a, thil kan hian zawn ve reng reng a, Olympic hi nuam i ti em? Aw nuam. A ni le, nizan i weight lifting tel chungchangah khanin i lo ti thin reng em? Ti ngai lo, ka vawi khat tihna. I talent te ti han i hai chhuak a, a tha khawp mai tiraw Olympic chu i hmang tangkai hle mai, duhsakna sang ber kan hlan che aw. Aw ka bulah Doctor Ramdina a ding reng a, ani hi Delhi tangin Olympic min hmanpui turin a lo haw vang vang a, lawmthu kan han hrilh nghal a, aw i beisei angin Olympic te a nuam em? Beisei phak bak a ni, hetiang thil hi Kum nga kal ta atang khan kan lo thlir tawh a, a hlawhtlinna kan hmu thei hi kan lawm khawp mai. A ni le, i team te i beisei angin an khel thei em? Kan team hi a tha ber kan nia, kan eng zel dawn. Kan lawm e. Hemi zawhah hmeichhia kan ti leh nghal dawn a, hmeichhia kha group leh chuan. Aw Moses hi a inkhel zo chauh a, a ha em em a, mahse ka han kawm hram ang a Moses, tuna in match ah khanin i duangin i khel thei em? Aw duang chuan kan khel chhuak chiah lo nangin mahse kan Nge beisei ang chuan khel chhuak tho chuan ka hria maw? Kan duh thusam ang tak chuan khel chhuak lo ni ber pakhatah chuan. A ni le, Olympic hi a nuam i ti reng reng em? Aw nuam khawp mai. Aw ka bulah U Thlamuana a awm a, hei camera pawh nei lian tha khawp mai a, vawiin Olympic a hmuh dan te sawi ve reng reng se. Aw hei vawiin chu a hlimawm in a hlawk thlak khawp mai a. Kum hnih ngawt kan hman tawh lo hnuah kan hmang leh ania a hlawk thlak khawp mai. An ni zarah hian thlalak mawi tak tak te kan nei thei thin a, lawmthu kan han hrilh nghal a ni e. Ka bulah hian tlangval Daniel a awm a, vawiin Olympic a hmuh dan te lo sawi ve reng reng se, a nuam i ti em? Nuam khawp mai hei, kan hlim tlang khawp mai. Group champion tih ngei kan tum. Champion ngei turin duhsakna kan hlan cheu a. Aw i Durtlang mai pawh ni lo, Mizoram chhunga kan football player nei that ber ber te Kan bulah hian an awm a, U Ricky-a kan zawt hmasa ang a, vawiin Olympic hi a nuam i ti em? Umm, a nuam khawp mai, beisei phak bak a ni. A nih le, eng nge sawi duh ve hrim hrim i nei em he Olympic chungchangah hian? Aw, nia, hei kan hotuten rem an ruat thiam viauin ka hria a, a zawng chhang tlak hlein ka hria dian member te pawh inpawh tlan nan te hmang leh zual ila, rawng kan bawl ho na te pawh hmasawn nan hmang zel ila, chu chu ka duh khawp mai. U Zonuna, i team te i beisei angin an khel tha thei em? Tha khawp mai hei, ka beisei phah bak in khel kan player te hi kan chhuang a, Mizoram Premier League player te pawh kan ngah a, tunah hian chu hei ISL player te pawh kan nei a, kan thlamuanpui khawp mai, kan tum ang takin kan khel a ni. Champion ngei turin duhsakna kan hlan cheu aw. Kan tam ber bawk a rit ber a. Ka bulah hian nizan lama one man band a pakhatna la kha a awm a, one man band atana a inbuatsaihna te han sawi ve reng reng se. A zingah hianin ka tho tlai em em a, 11 velah te ka tho a, ih chaw ka ei sawk sawk a ka mu zui leh mai a. A bak chu in buatsaih teh vak na ka nei lo. Aw a ni le, Olympic hi nuam i ti em? Aw ti khawp mai hei kan hlim tlang member a rawn in pe thar te an hmel hriat phah zel a, a nuam in a hlawk thlak ka ti hle. Fima kan han zawt anga he Olympic chungchangah hianin i sawi ve duh hrim hrim te pawh i lo nei thei a, khatiang kha i nge i sawi duh apiang sawi turin. A tam khawp mai a, amaherawh chu tun tum Olympic chu. A nawm dan a dangdai khawp mai. Umm kan inpawh tlang a, aw kan chawi pawh tui hei an rawn buk har lutuk a, buai thlak hi ka ril tan tawh lutuk a maw aw. Chuan tlangval zual te kan zawt ve anga Olympic hi nuam i ti em? Umm ka vawi khan na nia hei nuam ka ti khawp mai. Aw a zawng chhang tlak i ti em? I tel leh zel dawn em? Eh kan la tel dawn chauh a ni hi hei. Champion ngei turin duhsakna kan hlan cheu. Aw le a chaw chu rawn buk vat se chang eh ril tan tawh khawp mai. Aw kan nula chhuan vawr tak tak te he group ah hian an lo awm khawm a ka bulah hian nula Mernai a awm a kan physio neih that ber te zing a mi nia u Mernai hianin vawiin Olympic chungchanga a ngaihdan te han sawi ve reng reng se a nuam i ti em? Aw nuam ka ti khawp mai hei. Kal pawh kan tha a, a nuam ka ti. Kan a kal te pawh kan hlim tlang viau in ka hria. Chuan in group te in duh angin in insawm chhuak thei em? Aw, thei ang tawk chuan kan insawm a, thenkhat erawh rokhawlhna vangin a rawn kal thei lo a, kan duhthusam ang chuan kan tam lo a, amaherawhchu a kal chhun te hi kan inlungrual a, ih tha tak tak an rawn chhuak a member an chungah pawh lawmthu kan sawi nghal bawk a ni. Aw nangni pawh champion ngei turin duhsakna kan hlan cheu aw. Kan lawm lutuk e. A ei thei e, thingpui a pawh a tlan chhawn hman tep in ka hria. Hei hi Pi Thuamin rawn hawn leh ngei ngei rawh tia a ei hi maw bawm tawp chi. Nahan kan OB Uma Seni ka bula awm a Olympic chungchang te a ngaihdan te han sawi ve reng reng se. Olympic hi kan hmang nuam thin khawp mai a, member rawn inkhawmna lama kan hmuh vak loh te nen hlim deuhin hun kan hmang thin a, duhthusam ah chuanin inkhawm ah pawh hetiang ang hi ni thin ila a chak awm thin khawp mai. Chuanin he Olympic atanga kan zir chhuah duh te member te hnena eng emaw chah duh te i neih chuan? Nia thalai kan nih chuanin ih Mizo ah chuanin nizana ka sawi ta sa ka hman ang deuh hlek khanin ih Christian thalai pawl leh a inhman hi eng nge a inchhir awm lo a ih hei aia nuam hi awm chuang lo tih kha ka hemi Olympic ah chuan ka rawn sawi duh a ni e. Kan lawm e. Aw hei ka bulah hian tlangval pahnih an ding a, an hming sawi ve reng reng se. Rinawma. Awmpuia. E eng group nge in nih? Reverend Saia Thanga. Awmpuia. Reverend Lalruma group. Aw chuanin Olympic hi a nuam kan ti em? A nuam ka ti khawp mai a nuam. Umm a nuam. Aw i vawikhat. A nawm dan dangdai khawp mai. Aw i vawikhat na tiraw? Aw ka vawikhat na. Aw a ni le nakum lamah te Olympic hi lo chhunzawm zel ta se Pathian zar dam chuan tel leh zel ila tum em? Aw tum e. Chuan a hlawk thlak i ti em? Aw hlawk thlak ka ti. Chuan eng nge sawi ve reng reng la Olympic chungchang i ngaih dan te? Nuam ka ti khawp mai kha kan hruaitute zing ami Lawngsangpui khan tukin khan min hrilh a remchang chu ni se picnic spot te pawh kan ti a tunai mahse hei keimah hi tual chhuah ngei. TBC futsal ground ah te kan khel a hei a chung ruah sur leh enge nisa lakah min vengtu tur chung hliap tha tak mai a lo awm a boruak a nuam a. Kan tiffin pai te pawh kan puar kan puar pui khawp mai a nuam kan ti tlang khawp mai ding. Kan lawm e aw. Tunah hianin Durtlang branch a tlangval in fit tak tak te nen kan awm khawm mek a an hming sawi ve reng reng se tiraw. Mapuia. Khawvela. Fela. Hriathima. Siama. Muanpuia. Chuanin Olympic hi Samuel an nuam kan ti em? Ti khawp mai. Chuan a hlawk thlak kan ti em Fela? Hlawk thlak khawp mai. Chuan a nih leh nakum lamah te Olympic hi Pathian zara kan lo hmang leh zel thei nih chuanin tel leh zel te kan tum em? Aw tum a ni ang, aw tum ang. Kan lawm lutuk e. Tunah hian Reverend Sai Aithanga group hruaitute nen kan awm mek a, Olympic an hmuh dan te lo sawi ve reng reng se. Aw a nuam khawp mai a, hei member kal pawh kan tha a, a hlimawmin a nuam ka ti khawp mai vawiin ni Olympic hi. Chuan U Thara pawn lo sawi ve se. Aw hei kum hnih lai Olympic an nei thei loh hnuin Olympic an han nei leh thei hi a hlawk thlak hle kan hria member ah pawh a langin an hriat a hei member pawh kan tam hle mai a ih a lawmawm kan ti hle a ni. Inelna lamah te in che tha thei em? Aw vawiinah chuan kan lang ve deuh nualin ka hria theihna ang angah chuan amaherawhchu Pahnihna pathumna nih vel hi kan nei ngah a maw? Aw, chu vel chu kan ni kan dinhmun chu. Aw, kan lawm lutuk e aw. Awle, kan pawh le. Durtlang branch a kan keeper nei that ber Samuela ka bulah khan a awm a, tunah khan a inkhel zo chiah a, tuna an match chungchang kha sawi ve duh reng reng a nei takin kan han zawt ve reng reng a nge, i duh angin i khel thei em? Umm, a ka khelhpui te khan tha maw? Chu bakah kan khelhpui te pawh an chak loh nan tha tho. A nih le, tuna khan engzat in nge in hneh? 3-1 in ka hria. A nih le, in champion ni ring em? Eh, ka hre lo le, team dang hi an tha khawp mai a, chutiang vel chu a ni. Zam hi kan han kawm ve reng reng a tunah han penalty a pet zo deuh chiah a chuan Olympic hi hmuh dan hrim hrim hi sawi ve reng reng la. Ahh kan group te group dang te pawh ah kan kal tha ka ti a chuan a nuam kan ti tlang pawhin ka hria a hlawhtling a hlawhtling thawk khatin ka hria. A chhunzawm zel tlak i ti em? Chhunzawm zel tlak e aw penalty te phei kha chu kha ai khan han ti rei deuh se maw. Aw champion ngei turin duhsakna kan hlan chauh a. Kan lawm e. Ka bulah tlangval ramhlunah ani pawh documentation sub committee lama chang theuhin a ni a, ani pawh a zarah han thlalak ngawi tak tak kan nei thin a, a inkhel zo chiah a, Olympic i hmuh dan te han sawi ve reng reng la tiraw? Nia, hei Durtlang Branch KTP na Olympic Branch Olympic an buatsaih hi tha ka ti khawp mai a, pakhatnaah chuan member inhmang tir te leh member hla zawk te inhuikhawmna tha tak a ni tih a lang reng a ti hian tunah pawh hian hei kan hmuh phak loh ti mai ang biakin ah te tawngkam mawi lo ni lo se biakin lama ah inkhawm hman vak thin lo te pawh hetlai hmun an rawn kal a tikhan kin zelah chuan ngampa takin an rawn kal dawn ni tih kha hriat sa reng mai a ni. Chu chuvang chuan he Olympic hi ih a tha ka tia hlawhtling hle in ka hre bawk a ah kum dangah te pawh Pathian in rem a tih chuan ka la nei thei zel turah ka kei pawh ka beisei a ni. Star ah hian inthlak mawlh kha a pet goal tam tam chak a ni. Reverend Thangpuiliana group te bulah kan awm mek a tah hian ka bulah hian an group hruaitu te an awm a an hming sawi ve reng reng se tiraw. Michael Lalfakzuala. Tlangval si Lalchhanhima. Aw chuan vawiin Olympic ah hianin in duh angin group te in insawm chhuak thei em? Aw hei sawm chhuak thei chuan kan hria, rihna in kan kal tha khawp mai hei. Chuanin Olympic chungchangah hianin in ngaihdan a nuam in ti em tih te a hlawk thlak em tih te kha Umapui kha min lo sawi sak ve reng reng se. E hlawk thlak zanah pawh ka mu thei lo, ni zanah pawh maw ka ka helh hawlh niin ka hria, dar hnih velah pawh khanin a lum vang nge ka helh hawlh vang pawh ka hre lo a ka mu thei lo. Chutiang khawp chuanin a nuam ka ti. Tuna han Lalruma group tlangval te nen kan awm mek a, Olympic an ngaihdan te han sawi ve reng reng se a nuam in ti em? A nuam khawp mai, hei kan thawk chhuak tha khawp mai, rinai kan group pawh kan che tha khawp mai, kan inbuatsaih angin kan che kan khel chhuak tha in ka hria. Chuanin Olympic hi chhunzawm zel tlak in ti em? A chhunzawm zel tlak hi chu Kan rin Isua Krista lo kal hma loh chuan KTP ang Durtlang KTP ang chuan chhunzawm zel tlak a niin ka hria. Kan lawm e aw. Substitute te pawh sawtah mahni lampang goal hnungah sirah sawn lo thu vek turin kan inngen nawn leh a ni. Aw Ruatfela. Pen chance a hlah tlat mai tunah khan a ni leh a ti awm loh tak a ni. A inhmeh lo chance an miss kha maw? Tunah hianin Rev. PD Sena group te bulah kan awm mek a, ka bulah hianin football hmeichhia a an khai pa ber kha a awm a, thil kha han zawt dawn a ni. Olympic eh tun Olympic hi i hmuh dan leh eng nge nuam i ti em tih te i ngaihdan vel min lo hrilh ve reng reng a. Nuam ka ti khawp mai bak a hmuhnawm bawk a, mipa inkhel pawh hmuhnawm a, hmeichhia pawh hmuhnawm a, a nuihzat thlak bawk a, a hlimawm bawk a. Chuanin kha football kha i lo ti thei phian mai a, i ti thin reng reng em? I vawikhat. Ti thin vak chuang nang minute nga vel chu ka khel tawh. Aw nula Rempuii hian Olympic chungchang hi a ngaihdan nuam a ti em a hlawk thlak em tih vel te kha min lo sawi sak ve se. Aw a nuam khawp mai a mahse in ih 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 a leh pekah chuanin hmeichhe items hi an ti tlem mah mahin ka hria maw hei hmeichhia kan thu mai mai a ih Tam tak tan chuanin kha kha lo ninawm ve thei chuvang chuan a next ah chuanin hmeichhe items te pawh i ti hnem ve tawh se ka ti. Aw aw a tha tawp. Chuanin a ni leh in group te in insawm chhuak tha thei em? Tha pangngai ve khawp mai aw hei tunah pawh i khel mek aw tang lo tang lo Ui a chang lutuk a kan kawm chhunzawm tawh lo mai ang kan lawm e aw. Aw u Sawmtea ka bulah hian a awm a Olympic chungchang te a ngaihdan te han sawi ve reng reng se a nuam i ti em? Hei a nuam khawp mai hei i kal pawh kan tam a kan vai ten kan tel vek thei a hei item hrang hrang ah te pawh a nuam ka ti. In pawh tlan nan te tiraw a ni leh in group i in chhuak tha thei em in insawm chhuak tha thei em? Aw hei kal kan tam khawp a mahse futsal kan practice zat kha kan tluk lo deuh a hei pawi khawp mai a mahse kan kal tha hlein ka hria. Nia suit a a zawn lo tak. Aw lei hrul ah tel an pek goal tak mai a ball rawn khalh chhuak phei a. Puarte hei vawiinah Olympic mi rawn telpui a, Olympic a hmuh dan te an vanglai a phai em tih te ka han sawi ve reng reng se. Aw, a nuam khawp mai hei thalai zinga han tel pawh hi a lo nuam ve a, a hminga pa han nih takah chuan a nuam kan ti khawp mai, kan vanglai erawh chu pha lo tak kan ni tih kha aw. Hmel lamah pawh tiraw? Aw, hmel lamah pawh kan lo enge kan lo uk ve deuh khak tawh mai. Aw, tunah nula hmai nen kan awm dun mek a, u hmai hianin Olympic chungchang a ngaihdan te a hlawk thlak a ti em tih te sawi ve reng reng se tiraw? Ni e, Olympic hi hei member rawn la enge kan la hmuh tam loh te ti mai ang tiang te tam tak te hian an rawn tel belh a heng te pawh hi nakin zelah ih thalai pawla an inhman tanna bul tanna a step maw hmasa ber a nih theih nan tun vawiin a kan Olympic te pawh hi tangkai dawn hle in ka hria a tin a hlawk thlak pawh ka ti a nuam ka ti mahse chhun chawhnu lampang a nih tawh vang hian ka mut a chhuak. Chawhma lamah thla la ti tla hnem deuh hlek ta tiraw? Aw, chawfun te kha lo tam deuh hlek bawk nen maw? Aw, kan lawm lutuk e aw. Ke pawlh e. Tula Sangmui ka bulah awm a chinah ani pawh football a khel tha khawp mai a, Olympic hi nuam i ti em? Aw ti lutuk. Ani leh nakum lamah te Pathian zar dam chuan tel leh zel le tum em? Tum e kan dam te chuan pasal te pawh kan la nei lo chuan. Ha pawimawh tawp chuanin ani leh Olympic hi a hlawk thlak i ti em? Umm ti lutuk. Chuan in group champion ngei turin duhsakna kan hlan cheu aw. Tuna han Pu Puipuia kan branch OB nen kan ding dun mek a, Olympic chungchang a ngaihdan te member te hnena enge thu a sawi duh ang te kha sawina hun pe lawk ila. Aw, tanna ka sawi ang khan thalai te hi Lalpan kan hlim a phal a, tichuanin Hlim taka kan awm piah lamah kan duh dan dana kan awm a phal a ni. Amaherawhchu thuhriltuin a ziah ang khan in that lai chen ula, amaherawhchu inchungah Pathian in ro a rel dawn tih hi kan hre lo ang tih hlauhvin ka hria. Helai a pawimawh lai berah hi hre lo hian theihtawpin kan hlim ang a, theihtawpin kan nun kan hmang ang a, amaherawhchu pawimawh lai ber hi kan theihnghilh erawh chuanin heng kan sport kan tih te, kan tum kan fail ang tih hlauhvin ka hria a, hlim takin kan sport ang a. Inpawh nan kan hmang ang a, Tichuanin inthian that nan te rawngbawlna pawh intih chak tawn nan te kan hmang ang a, amaherawhchu chumi aia kan intih chak tawnna tur leh keimahni ah pawh kan kan zavaia kan nun kan tih chak theihna tur chuan kan chungah Pathian in ro a la rel dawn tih hi a kan hriat theuh ka duh a, chu chu thahnem ngai takin kan sawi nawn hle a ni e. Chuanin Olympic ina a tum ber eng nge inpawh tawnna tih hi tun kan Olympic ah hianin a hlawhtling in i hria em? A hlawhtling ve viau chuan ka hria kan group hruaitute an fel a, hei tunah pawh futsal ah te pawh an khel chak ve em em in ka ring a, amaherawhchu chu member zawk ten an kian lai te hi a ropui ka ti a, tin member eng nge tawngkam mawi lo ni lo se member hla tia kan hriat te pawh hian Tuna kan Olympic ah hian an rawn inlan tha in naupang zawk te pawh nuam an ti viau in ka hria, kan tum kan hlawhtling thawk atin ka hria.